Africa rama khopa khatalo langa chu muna chuan US Special Forces te chu an luta khotwal mi te chu engeni hriatlo salom takatanga chan him an tumani Special Forces sipai zinga chuan bopo atelvea atnung lama tanga thom maktaka hriat rualin ale hoi ngal chuti rual chuan akiang luka thil engemaw chu natakin aron puaka mitam takin hliaman tor pha baka ama bongei po chu a ngal de muya ni khoshalovin a omzui ngal an har chuale chuan police station chunga lockup chunga chuan a har chuak bo chuan a omna vel chu a en kuala ma se thil engma hre chuak theito boxilo chu mai baka tunge ni po ain shelo plate pakhat a chara chuta thlang chuan tunge ni a hriat chhuah tir chuang lo bo chu a chiai tan ata na kiang loka tan ina tang chuan o asia a chu o chuan aw lo la khatai om thu kha midang hriat tir tum suang che ti in aron shil nadia khotwal doctor chuan bo nena chuan damdoina kumtam tak chunga tho to thu chu ashil tuna chuan khopuya le thingtlanga engma mu tura om to lo ti in ashila an omna station chunga karen chu aron check chuaya nadia chu bar hlat zong chuan atol ngal bo nena chuan an ron kale tin ashila nadia chuan bo nena chuan alien ten an run chung chang chu ashil khovel hi an thu noya an dani mai to e atia engtia omzel tur nge po kan shelo thi in asoi chun zombok mishing on hriat ta ka chuan bo chuan trampui tu kawa nadia in bengcheng lo turati po chu angai poimo to lo mishing te hi alien ai point an hlaumin an sual zokania tia shil po chu engatan ma angai lo bo chu angai dani na kalui ngata khotwal mi africans te chu an omna station a chuan an ron lutta tan ina tang turdang an ron hruaya tang mek nadia le bo te chu an ron machon bo chuan chung station a ron lut ho chu biakatuma mase bo chu tha American doctor nadia chu suk buka man antum antan na kong khar chu an honga bo chuan cheta lo la thut midum sipai pakhat chu abe ngala bo chu engtintinemo station na tang chuan a chuak thei mase pon lama chuan thilrap thak tak main alo muak robot lian tak mai ataksa mai alom alien karen pe chuak thei chu aron tei phei ro mai bo chu kar kang cheto chunga chuan atlan lut ngala anun na him thei pha ta alien akal sun nu chuan bo chu nadia omna lama aletle mase nadia chu bo tel lo pon alo tal chuak thei khop mai bo le nadia te chu changdun turin anin rema special forces military base zon mu andu ta nadia chuan pon lam bo ruaka hlom zia chu asai chun zom ngal bok an pahni chuan khopon lam pan chuan an kal American base an omna changa kilometer za vela hla kal tur chuan karan mu ngei po anin base nadia chuan a hlom viawania ti in ashila mase bo chuan thlantur dang kan nei lowe ti in ashil kan the anga ma kan la ka ngai ania ti in ashilani bo chuan motor pakhata muwa a engine vel alo la traffic a ke chu asiam thamol mola chuti lain nadia chuan ei tur le in tur zong bo chuan a hun kal to ngai tu chuak thuta tunge ni chu ain she chan bok atopa chuan an pahni chuan motor chuan an tlan chuaka kilometer ni vel chu hlim takle nuam ti takin an tlana thaler kong chian thlen ta ka chuan Kenyan army te chuan an lo lambun bo te pahni chuan chung sipai te chu biak reman tuma mase sipai zinga pakhat chuan bo ba na ta tu chu a mufu tlat mai beiselo dewin silai me puani ngal sipai tha bo le mizei nadia te chu ka fu an nilo bo chuan silai keng pakhat chu atuk tlua a silai alak sak Kenyan army commander chu atin ngala ithil hriat zong min shilang che tin avau zui ngal bok commander chuan kha American tatu khan American army radar station tlang lam a entirani atia khotwal mi te ngai dan chuan chu tlang chu American 10 alien robot lian an siam chuan munnia an ngai alien an ti te ho chu American te siam chuan nia an ngai ani mi zong chuan chu thu chu an oi
a chan po alien te chuan khovel pum puyan ti chia ani to a satellite te chia chu in biak po theina kong om chun ani to ni commander chu an ka phlum lo bole nadia te chuan an motor chu sakin malam panin an tlanta zel an kaltum na lam chu an thlaka radar station akala thil thleng dik tak hriat chhuah chu an du ta zo kani nadia chuan bo hna chuan Kenyans te khan thudik soita se engtin nge kan tiang American te hian robot alien kha lo siam tak tak taila engtin nge kan tiang atia bo chuan pangai takina lo chang let an soi kha thudik anita ni le kan chipui te chu kan rot som ve kanga ni mai lom alo tia thuyan tlan main petrol a zodon tatlat mai an mamo lam tura khonai bera an lu ngai ni alien te mu lo turin an om rei thei tak tak lo an motor chu alien robot chuan aron mu nadia chuan aspi ta sana an himna turin thei top achua an motor chu chia an pahni chuan kian kalangai ta anin phenna turan mu nuwa papakhat alien lakatanga afanu thuruk tum tu chu an mufua afanu biruk theinan ti in alien laka chuan anunna ahlan nadia chuan alien in mai cheno panga pan lai chu ti buaya tum mase omsia omlo alien chuan mai cheno pang chu electric pang chuan akapa mai vapa achan tir ta dai zan lama chuan an pahni chuan men chema bo chuan radio station lama signal chu manfu tum na sakhop mai mase omsia omlo abeidon deuh nu chuan nadia chuan bo hna chuan an chung ko chanchin ashila a chung te ho chu alien in paris an be line an thilom ani botan chuan chung te chanchin soi chu a olsam viau mai a chan chu mi tu ma a hriat to lo wang ani chung ko na yam ti po engma a hre to si lowa an omna ma chuan sipai chat chu aron thlok fua mai mi tu emo chu alien bein an la omani ti an hriat thei pha a an lom viau atuk lama chuan an pahni chuan keinan kalzela mishing reng reng an tonglo nadia chuan thomak tak tak a hriat chhun zom zela bo chuan kalzelila kan tumram kan thleng vat mayang ati atopa chuan bo chuan thoma hriat chhun zom ve tape recorder an hmua ta chuan mipa o an record chu an lo play alo ni an pan hnaya chuti lai tak chuan bole nadia te chu Kenyans mi te chuan an ron hual ngal an ni ho chu sipai tia soi chi po an ni chia lo an pahni chuan an mana an thlung ngal kongpui rau san to lampan chuan an hruaya alien robot ko chuan a tur tok tara an pahni chuan man an ni Kenyans ho ruwa man na chu a hlo tling alien te chuan bole nadia te chu an ron pan ngala Kenyans hunter te thangkam chu an ron rap buak bok alien robot chu an be chhun zom ngala chuti lain bole nadia te chuan tal chhuwa dan kong an lo dap chutian tan lai chuan bo chuan sipai ani na chu a hre chuak zoka a thei top chhuwa bein an phuar na cheina tang chuan a tal chuak thei ta alien robot chu anon kalbel sel bole nadia te chu engtin tinemo an biru thei ta rama at nuwa chuan kongpui lama an chuak thei ta station lampan chuan an kalta sel an kallai chuan bo chuan an ma ni lo en reng tu chu a mu lui kama thingkung noya chuan photographer standard an zu muwa standard chuan hliam takalo tuar athi mai don ani ti po a hre thiam ma se athi ma chuan bole na dia te na chuan engkim bultan na thlak chu a mu tira alien thona ron tum lai te chu a mu tir chuti lain thilpuak thoman sia man mo takin tom him na turlam an pana standard chu an hruai ve zel standard chuan bo ta tu chu a mu bo te na chuan station khendan tur chu ashila an omna tanga hlalo te a om mani bokani standard chuan bo na chuan camera pe a ma se standard chuan silai mu adil ashe omna ama nge ati top adu wangani bo chuan standard chu aka phlum ngam thlot lo ma se maktak main nadia chuan standard a she om tuar chu mu she omatia aka phlum ta top an pahni chuan standard a ruang chu uluk takin an mutira camera chu an laksak man mo takin satellite dish lam an pana kong chu an she thei
an kalkunga chuan ramsa nuai nuai chu an toka Kenyan so ruang te an mubok chu mun an kalpel chuan bo chuan thil tam taka mua a hun kal to tam tak chu a re chuak le bo le na tia te chuan thingtlang khorwak to chu an mua malampana kalzela than ti an kalpa chuan thlan la zel bok mase camera battery chu athi ni chep to si a vanei thak takin garage pakhata chuan car an mufu hlau an tumram lampana kal turin an ol sampha ta viau mai thui fen tlan nu chuan bo chuan motor chu ati dinga alien robot chia chu kongsira amu ava endik ngal chutian omlai chuan an lampana local robot thoman chia an tlan siat le angai pha ta nadia chu ale hoya alien robot tam takin an ron zuani ti an mungal an pani chuan in cheto theu pakhatan thlenga ta chuan an tlan lut ngal basement lama an lut ngal chuta chuan alien te chuan an puthei si lo bo chuan nadia chu abial nu emo tin abial nu a re chuaka nadia chu a fop chep ma se chu ti lai tak chuan in chu chunglama hip chho ani an chung zona alien thlona chu an mua bo chuan nadia chu aman beta ma se adu angin aman bet thelo van sang long chuan a hip chho ta dai mai van sang long chu a thlok bo ngal bo chu leya chuan amut noka ni khoshelovin a zui ngal an har chuale chuan a kea hliam na tak mai alo nei a thei top chuain ain tuama malampanin a tei chuak thil thleng chu ama chawa a ma chuna ngai don ta a topa chuan bo chuan station chu a thleng ma se be sei thila thleng lo a be sei na te chu ti chiat vekina ta building te chu alo chen nuai boka chuti lain banga thilin ziak tharlam tak mai chu a mu chuta thilin ziakina a ko mu lampan chuan akala khopui pakhat a thleng khopuya chuan a luta tuma reng reng mu tur an lo chuang lo hadam turin kongsira chuan a thutop thira siam mai mom chuan aron pan mai ngal chung chu alak mu ngai hau lo thil an ni chu mai momin aron pan mai nu chuan bo chuan a partner atan pui dan le alien ka dan vel chu a re chuak chumi nu chuan ni khoshelovin a zui ta khania suat mi te chuan bo chu an zona an har chuale chuan mitam tak na chuan an lo hruai alo ni bo chu en kol ngalania karale juma te chuan bo ne na chuan khopui chunga kan mu chea alien la katangin kan chan chuak cheni tin an shil bo chuan an ni ho ne na chuan nadia chung changa shil nadia chu chan him ka dunia atia ma se achian thar te chuan engwanga bo shwai velo ngen ni ti chung chang an lo ngai ven zok nung daman da big na chan chu makanti ni bo chu Roderick ne na an shwaya sipai engineer ni in alien te ti hlum na tur ral thuam tha uchuak alo siama chu man ro siam mang chuan alien te chu aka phlum thei tura angai engineer chuan anti dan tura soya a khol siam chu van sang long noya antanga alien te chu an bum donani engineer ne na chuan alien robot te an kem lampana an ron kal thu chu an shil kara chuan Roderick ne na chuan bo chu van sang longin alak velo thu ashil bok aumzia chuan special forces te chu andang lam deuh bik ani bo chuan ashiat na hlo ni a hre chuaka bo chuan ataksa chipan da fangin alien te chuan anron zui theizel nia ain ngai ta kara chuan bo chu ka hlum ngala tum nangma fangin minron song mudon ani hi atia mase bo chuan min ka phlum su tin angen alien te mishing la kachanga an kalbo theinan le an van sanglong kati chiat theina tura malak na tur huncha min pero atia Roderick chuan achian te nena chuan khopui blueprint chu amu tir boina anral thuam siam aken chua na tur kong chu ako muwa sipai te chuan van sanglonga an lak tak mishing tenun na chu an ngai tu khop mai mase captain chuan chan chua dan kan ngai tu do na lom pangai takachet kan tum don nia ati thung anom khom lai chuan bo chuan me che pakhatam mu nunglama tang chuan nadia mo ati deuh thut chunu chu en wanga ma se chunu chu aron hoya nadia ni lauti a hre thiam ta malatu te chu malam panin an kala
khopui chunga chuan an tang alien te chuan an ron mu fu a adam chuak te chu tanela an luta van sang long omna lampan chuan an kal surveillance atangin an omna an mu vek to sia kem lama lo la om te chuan kem ba mi te thiar chua na chu an lo thok subway an ti ruak ta mo tia chuan alien te chu an ron thleng ve chi abok alien mai mom chu tanala chuan an ron in lan a thian te tlan chu theinan kara chuan grenade chu a huma chung alien local te chu thi chil atumani midang ho chu an tlan chuaka alien ten an mi man an da khom te chu an mu bo chuan tuna ti chiat chu a hlom viawang atia alien ship ti chiat ani main an mi man te tlan chu tir dan tur chu an ngai tu ata bo chuan alien pakhat taksa mei alaya chuan grenade vom luta midang ho chu an tlan chia Roderick chuan aral thuam siam rit tak chu atnuka alien ship noya chuan avada alien in an khoi fu wangin a control na tur atibawa Roderick chuan ada na hmuna tanga ti nun top chu atumta Roderickin trampuya ngaya ni ti amu chuan mishing te chu an lo leta alien chu lungten an vom Roderickin hun na nei pha na ta na anti ani chuti lai tak chuan kem lampo loin ven ve an tum na sakhop mai in chung lama thir ke pen ri thlok thlok chu an sherenga bo chuan thir lampang reng renga karena kaltir theni ti ain she chuak alien te chuan an ma ni ang turin bo chu an lo siam danglam to alo ni midang te nun na chan him chu adu ta bo chuan ral thuam chu khoin atinung ta a electric chu a omna tanga kilometer tam takazawa chuan adar ta alien van sang long chu atla a apuak ta adang ho po a chenwal tabok mi te chu bo omna lampan chuan an kala bo chu leya lo murenga an har chua chuan aladamani ti ain sia atho chua chuan a thian te hena chuan engki ma hriat chua to thu chu asila ma se ming chu thak le ta tumlo boni reng chu adu ta zoka kan movie nena insom lo dewin top na siam dai teng o mishing hi chu kan sual khopa keima ni ai sang le kan phak lo turte chelo zok le changkang zok te kan mu hian soisela diriam chak nain kan khat ta deuh tlat thin nie belro ka pianga ri ringan ti kha mi soisela rak rak mi in chena ni phung le om dana piang lo soisel ching te hi an thua ka ruak ti na ni mai lo mo soisel tu ringot dapa soisel media khoi te hi mi khoi thak nun re thei an nia nang chu nun re thei nei ve mi asu midam nun ain nang ma nun kha I uluk zok don ania